Ngaihtuah ve a, tawngtaina nen te khan inhlan a, thu a awm hleih theih lo a, a hun thawl deuh hunah Bible te kan keu a kan ti a, hun thawl hi a awm thei miah lo a, vawiin ka tinzawn ber lah chu zing atang a then phei chu hei kan fatute phei chu zing khawvar hma atang zan dar riatah khan chawn ei kham fel thei ṭuk a nia khatiang khan ih. MMC tan, Pathian ram tan a kan fatute nasa takin an inpe a, an hah hle a, chuvangin an hahna avangin naktukah kum thar ruai theh thei lo mai la, kan fun haw dawn a ni, a lawmawm hle mai. Le, zan inah hian kan thupui turah hian mihring hlutna tih lam zawngin i hlutna ka hlutna mihring hlutna tih lam zawngin Pathian thu hi ngaihtuah ho ila chuan hun hi reilo te hman hi zir darkar chanve chhunga han inkhung lem theih hi zir hram hram hi ka tum thin a, marawh chu han sawi thiam loh chuan kan lo chip nawi ve leh nge nge thin a. Pawh ni sela darkar chanve chhungah chuan khung lem thei tura ngai ila. Pathian thu thianghlim ngaithla ang. Juda lehkhathawn Juda lehkhathawn bung khat chang pui kan chhiar nge. Tin, van tirhkoh te anmahni tirhkoh nihna pawm lova an awmna pangngai kalsan zawk te chu ni ropui rorelna atan thim hnuaiah chatuan phuar Na phuah chatuan chatuan phuarna a phuar chungin a khek a ni. Psalm 119 Psalm number 119 105 rawn chhiar leh a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawnvar a ni a, ka kawng atan eng a ni. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan te hian eng a ni. Psalm 119 tho 70 chang 72 na hi Psalm number 119 chang 72. Rangkachak leh tangka rawsang tam tak ai chuan i ka a dan chhuak chu ka tan a tha zawk e. Rangkachak leh tangkaraw sang tam tak ai chuan i ka a dan chhuak chu ka tan a tha zawk e. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle, Pathian rawngbâwl hi mahni inphatna hi a har em em a, tling lo leh thei lo ang a. Insitna avanga ih duh anga ke pen thei lo hi a tam zawk kan ni a, rawngbâwl hi kan duh kan phak tawk theuh ah hian Pathian hian ih min pe vek a kan rawngbâwl theihna zawnah hian a tangkai fellowship ah hian han inteh taina tangkai ber kan awm lo a, tangkai loh ber kan awm lo pawh kan awm lo, kan tangkaina zawn a inang lo vek a, kan hlut dan hi kan hlut dan erawh a inang vek a ni, kan tih theih leh. Kan thawh theih inchen lo mahse kan hlut dan chu inang vek a, Pathianin a duh taka a siam te kan ni a. Chuvangin mahni insitna, mahni tling lo intihna avang hian ih rawngbawlna lamah hian kan tim a, kan zum thin a ni tih kha a hmasa berah kan sawi duh a. Tichuan nichina kan Bible chang chhiar ang khan ah Juda lehkha thawna kan chhiar ang khan sual a lo chhuahna kha tunah khan Juda khan kan chhiar a. Setana, Setana chungchang a ni a, Pathianin a phuar a. Tunah hian Setana hi phuarin a awm mek a, ani tan chuan chhandamna hi a awm thei tawh lo a. Nang leh kei chu kan hlu a, vawiinah hian kan tan chhandamna a lo awm a ni tih kha kan sawi leh duh lawk a, chuan thupui an lut tak tak ang aw. Le zaninah hian rawn inkhawm ve lo te tan kan sawi dawn lo a, zanina a hretu leh a ngaithlatu zawng zawng tan kan sawi dawn a, zanina rawn inkhawm zawng zawng te kan insawi chhan a ni tih kha ah tumah ka sawi chhan lo tih hi an hmang thin a, hei thil tha lo tak a ni. Tumah sawi chhan si lo thusawi hi chu ve mai mai a, kan thusawi reh reh hi mi zawng zawng hi sawi chhan ila, kha kha kan thusawi pawh hian hlutna a nei. Thin a ni tih kha kan zet tel leh duh bawk a. Le kan Bible chang chhiar tak ang khan Setana khan Lucifer-a khan a nihna a hriat chian loh avangin a hlutna te, a thil tih theihna te a hriat chian loh avangin a aia hlu, a aia nih a beisei leh thil ti thei nih a beisei leh a ni. A ni aia chung nung zawk an awm a, chu chu Pathian a ni. Kha nihna kha chuin buaina a chawk chhuak a, a hel ta a. Ka kha a nihna takah a bul berah chuan a nihna a rinhriat chian loh vang leh a awmna hmun tur a hriat chian loh vang a ni. Chu mi avang chuan paih thlakin a awm a, chatuan atan phuarin a awm a ni. Khati khawpa ropui kha maw han ngaihtuah teh u. A thla a zah ringawt pawh khan rimawi ropui tak a nia. Lei lei leh vana rimawi sawng sawng aiin Lucifer-ana a thla a zah ringawt kha a ropui zawk a ni, music rimawi tak a ni. Khatianga chung nung leh thil ti thei Pathian hnuai chiah dawt chiah siam khan a nihna a inhre chiang lo a, a hlutna. A hlut tawh zia kha hre loin Pathian anga thil tih theih leh Pathian nihna luah tumin hel ta a, vanah indona a chawk chhuak a, van mi hmun thuma thena hmun khat kha leiah paihthlakin chatuan atana thim zingah phuarin a awm phah ta a ni. Chu mi avang chuan vawiinniah hian indona khawvelah hian a la thleng reng a. Indona van atanga intan avangin vawiinniah khawvel awm chhung zawngin he indona hi a awm dawn a ni. Taksa lamah sipai leh hel a inkap a, thlarau lamah he kan ngaihtuahna kan thinlung hi Satan hian min la beih reng a ni. Kan nihna sual chu Krista thisenin tlan kan ni tawh tih thianghlim kan ni tawh. Mahse kan thil tih sual he kan ngaihtuahna hmang hian Setana hian min pai zui zel a, mahni nihna hre lo, mahni nihna pawm duh lo, Pathianina a dahna hmuna awm duh lo Setana vangin Vawinia hian kan buai chho zel a, khati khawpa ropui leh thil ti thei kha leiah paihthlak a phuarin a awm phah ta a ni. Chuvangin vawiin zaninah hian inngaihtuah ang u. He fellowship ah hian kan nihna kan theihna zawnah hian inpha lo ang u. Ka ti thin a, hruaitu nih te pawh hi i chak ang u. Pathian ram tan hian ke pen hi i chak ang u. I kha kha ngaih lo lamah lo ngai lo ula thil awm thei sa i phuai si thil ah hian politics hi a awm thei thin. Khatiang lam a ni lo chu zanin a ka sawi chu. He fellowship ah hian he fellowship Pathian thua kai hruai tur hian hruaitu nih hi i chak ang u. Kha zawk kha ka sawi duh a nia. Khati zawn lo ah pawh Pathianin he fellowship tana min dahna zawn theuhah hian inhre chiang u, kan awmna hmun theuh hian kan hlu a ni. Mahni hlu lo leh he community, he fellowship ah sermon dangah kohhran kan kohhran kan kohhran an ti thin a, fellowship han tih hi rem lohna riau te awm a chang leh kohhran han ti dawn ila Mawitei pa dan tak inthlahlunna hi a lo awm ve leh thin a, amaherawh chu a tute pawh hi kohhran kan nia Pathianin ih min kohhran theuh te kan nia a enkawl sawi ila sawi sual lo tur a ngai ila nia a tute pawh ni ila he fellowship he community a kan awmna zawn theuh ah hian kan nihna i hre chiang ila kan phak tawk theuhin tan la ila Chu chu miah chuan kan hlawhtling anga he fellowship hi a lo par mawi zel dawn a ni. Chuti lo a kan nihna kan inhriat lo a, a Ani ringawt khi Pathian thu a sawi a, tia Pathian thu sawi talent miah lohna a rawn tih ve chuan boruak a tha lo mai ka ti angin a kei hi hei fatu lam hi ih ka pulpit tlang a nia tih te engemaw hna tan thawh chhuah te a heng hi thil dangah kan ti thei lo a, a hna tan kan thawk chhuak ang e a thil pek zawngin a tan i lam u tih te kan kan tangkaina zawng theuhah hian I i lungawi ang u. Chu miah chuan kan nihna zawn theuh leh kan tangkaina zawn theuh atang hian theihtawp i chhuang u. Theihtawp kan chhuah a, tan kan lak tlan zel chuan he kan fellowship hi a lo mawi zual zel dawn a ni. Chu miah chuan tan kan lak chiah chuan a zar zo hmasa ber tu tur chu keimahni kan nia. Keimahni Pathianah kan lawm ang a, kan chak ang a, kan chak chuan kan chhungkua lo nuam ang a. Chhungkaw nuam chhungkaw hlim kan ni ang a, chhungkaw hlim chhungkaw nuam kan tam poh leh kohhran a lo nuam zel mai dawn a ni. Thil pek a pung ang a, tawngtai ri a ring dawn a ni. Tawngtai tlei var te kha zan thum zan li vel kha kan ti a, duh dan phei chuan zan tin tawngtai tlei var thei te hi awm ila kan fellowship ah hian maw? Mi a tawngtai tam na nana chuan ama nun a chak a, mi tana min tawngtai sak tu an tam na nana chuan kan chak zel a ni. Awle, ka kan Lucifer a kha kan riam hrep mai a, ah riam tlak pawh ania eh a nihna a hre lo miau a maw? Nihna inhriat hi a pawimawh a, zanin a rawn kal khawm te pawh hian kan nihna hi i hria ang u. Chuan pakhat leh ah ti zawngin kan sawi leh ania, vawinia hian kan hlu a ni. Mihring te Pathianin a duh tak a, a remruatna anga he laiah hian piang kan ni. Engemaw vang mai mai a he leiah hian lo awm ve tawp kan ni lo. Pathian a chatuan remruatna atanga he leiah hian lo lang a, he taksa hi rawn, he ruangam hi rawn din chhuak a ni. He i ruangam i taksa thil ti thei lo, engmah ti thei lo a hriattirtu che kha Setana a ni. He i taksa ngei hian Pathian i chawimawi thei. He i taksa hian Pathian i chawimawi loh chuan engin nge chawimawi ang? He i taksa ngei hi Pathian rawngbawlna a pen chhuah loh chuan i enge pen chhuak ang? Tunge kal chhuak ang? Tunge pen chhuak ang? Pathian rawnbawl tur hian i hlu a ni. Amah Pathian pawhin a rawnbawl turin a phut che. Kan theihna zawn theuh a. Kan hlutna hi i hria u, induang u. He kan taksa hlut zia hi maw zu leh ruihtheih thil mai mai a tihchhiat phal chi a ni miah lo a ni, a hlu lutuk. I kuhva ei te, i meizial zuk te kha a theih hrang chuan han chhin chhin teh bang miah rawh, a nawm zia chu maw. Keitei meizial hi ka duh hlat hlat khawp a, khuah chuan siu dawng hi ka chep rek a, nitin motor ka khalh a, siu dawng hi ka chep a, meital hi ka hum phah bawk a ni, siu dawng thi duh siah a thi apiangin kan la kai nghal zel a khatia zan ka mu ka thang harh pawh hi meizial ka zuk phawt loh chuan ka mu leh ngai lo thingpui sen lo khat. Chutiang chuan Sangni leh 70 khan hetah Puncha lam motor kan khalnaah hian kan ngaihtuah he mai zel zuk te tangkaina hian nei lo mang aw kan motor lah kha aircon a ni ve a pawisa mai zel lah kha pek leh pek a zuk a duh sia rim chhe thei sia motor chu kan zu lo ange ka tia. Khati khawp a mai zial duh ni khat a hei Surya bur khat a bur lian bur khat hi ka zu thin a, a ka thian te ho chuan an awih lo khawp mai a, kuhva leh mai zial khatia pum hma na awm reng kha a ka zu tawh lo ang kha nia, zu tawh lo ang tia ka insi ka rilru ka siam atang khan ka zu tawh lo ve mak mai a, a Pathian hming ropui rawh se, Pathian min tanpuina a nia. A hma chuan ka hnaih theih hi ka inring lo a, a tum pawhin a tum chhin paih lo. Kan hmei zuk anga kan zu leh tho tho awm sia ka tia, marawh chu Pathianin a hun takah khak zawng zawng kha an inlaksak a, a nuam hle a ni. Chuvangin thil zawng chhan tlak a nia, a ka i thil tha hi chu inhrilh pun zel tur a nia. Kan hrilh phung mai mai cheu a nih chu. A duh tan a tih thei a ni aw ka kha. Le, zaninah hian kan hun tawn a inang lo theuh a, chhungkua ah pawh kan mimal nunah pawh kan nihna kan boruak tawn hi a ang lo theuh a, zaninah pawh hian nula tlangval erawh inkhawm a ang. MMC thalai te in hmeltha bik em em a, hmeltha viau mah ula ngaihzawng lamah te pawh sin pi lo hun in nei ang. Khang hunah te pawh khan e kei hi ka hmelthat teh dul nen hian min duh lo ve khan lak a su sawn. Ka tan hian a nupui pasal tur hi khawvel an awm lo ang e, a ni lo ka kha a hun a la thleng lo mai mai nia, lo lung ngai suh u. Pathianin a hun takah nangmahni anga hlu, nangmahni anga hmeltha, Nangmahni anga pian nalh kha a la pe dawn cheu a ni. Thil hi a hun a la thlen loh vang mai mai i nghak ang u. Lucifer-a pawh khan a hun tak a nghah paih loh vang, a nghah theih loh vang, a rilrua hmanhmawhna nih chak nih duh a ngah lutukna avangin chatuan atan phuarin a awm phah a. Chuvangin vawiinah hian leiba kan nei. E, kan rilru a hah, kan hmang a ang. Kha lei bak a rulh hun i la nei dawn. Pathianin i hmaah hian malsawmna a dah. Pathianin i hma a malsawmna a dah hi tawng baw turin nangmah khan theihna i nei. Chu i theihna chu a bulah chuan Pathian a nia. Kha Pathian lam, Pathian engkim mah min tih theih lam kha chu ka sawi rih rih lo mai mai a zaninah hian. Engkim min tihsaktu chu Pathian a ni tih kha hre phawt ila. Mahse, he lei taksa hi a chet chhuah ngai a, chu malsawmna, hriselna, hausakna tawng baw tur leh tawng turin i chet chhuah ngai a ni. I chet loh chuan tumah in chet sak dawn lo che. Hei, keini Mizo khawtlangah chuan kan Mizo society a ti ila, kum upa lam te ang a, keini hei kan upa tawh a, naupang zawk tan hnawksak mai mai kan ni a, a naupang zawk tan te an ti a, a ni lo. Naupang pawh, thalai pawh, pavalai, nuvalai, pitar putar te pawh hi kan hlut dan a dang vek a. Kan lu vek a ni. Chuvangin inzir nan te, kan nun siam that nan te hma lutuk a awm lo, tlai lutuk a awm lo. Tun hun zel hi kum 18 i nih chuan kum 18 i nih hun tun hun kha i nun atan a pawimawh lai tak a nia. Kum 80 mi tan pawh kum 80 a nih ni tun kha a pawimawh lai tak a ni zel a ni. Pastor Laleng'an mi hian hmelchhia min ti thei viau a, kei lah hian ka mawng lah hian pir ve se ka hmui lo pawrh ve nen. Ka thlarang a ka inen chuan ka hmel hi chu a tha chu ka ti bik lo a, marawh chu Pathianin a duh tak a siam ka nih hi ka inhre chiang ve a, hei hi ka induh chhan a ni ve e tia. A tha viau kei pawh hi a Pathianin a duh taka mi siam ka nia. Tichuan zanin a awm zawng zawng rawn inkhawm zawng zawng te pawhin Pathianin ama anpui a anpui ama ang taka a siam kan nia aw. A an tih hi hei namunain i siam ve mai mai u ti a ni lo. Ama anpui dik tak ama ang tak a siam kan nia. Kan hlu em em a ni. Pu Bawihian zau Pu Zawnpain an ni hi kohhran hmun khat kan nia eh Tahan District Leader Training ah course ah sawi a. Ih keini huaitute hi keini tuingo khua ngat phei chu heng sakhunga inkin ho leh lehkha ten ho khian phiat tluang a te heng Lalrizama te Rofela te heng ho hi hruaitu lo ni mai mai rawh se min ti a ni lo. Pathian min thlan kan nih hi a tia. Ka ti ang khan a tu tu emaw hian lo ni ve mai mai rawh se, lo piang ve mai mai rawh se, min ti kan ni lo. Zaninah hian in hrechiang u. Pathianin amah anga, amah ang taka a siam kan nia kan hlu a ni aw, hlu tak kan ni. Sum leh pai zawngin han teh dawn teh u, kan hmu chian hi maw? I fa kha u Rote saw a fapa pawma duat takin, A Rote, i fa kha ringgit nuaih sawmin min lo lei tir teh rawn ti se hausa deuh hle a phal dawn miah lo. Khati zawng khan han inchhut teh u. Tute pawh kan ni vek. Kan hlu lutuk. Chuvangin he kan lei taksa lu tak hi i ti bawrh bang lo ang u. He kan lei taksa hin Pathian rawng i bawl ang u. He kan lei taksa hi i pen chhuak ang u. He lei taksa kan pet chhuah kan pen chhuah a kan vawn thianghlim tlat chuan a chhunga cheng thlarau hi Pa hnenah chatuan in a awm dawn a ni. Chuti a nih loh chuan Lucifer ang khan chatuan atan thim hnuaiah phuarin kan awm dawn a ni. Eh, sei lutuk aw hei, minute 50 khi kan tin zawt a, li nga ni leh dawt ta diar mai, kal puat puat ang aw. Le, mihring te kan hlutna hi kan neih ro sumah a innghat lo a. Zung bun lawk tawk kan bun te, hetah thi lian tawk kan awrh te kan hlutna a ni lo. Kan hlutna chu Pathian a ni. He kan thinlung chhunga Pathian thlarau a rawn awm chiah hian kan hlu a, miin min ngaihlu thin a. He i thinlungah, he i thinlungah khan Krista Pathian thu kha engtik lai pawhin dah teh. I hlu mai ang. I hnathawhpui ten an ngaihlu dawn che, an ngaisang dawn che. Chutiangin kan zahawmna hi kan neih sum leh pai a ni lo a, kan zahawmna chu Pathian thu zawk a ni. Le Genesis bung thum chang khat thu ah khan rul a rawn lang a, rul khan Evi kha an thiam keuh keuh mai a nih kha maw thiam takin e hei hei Evi Lo kal teh tin kha huan laia thing awmna khan a huai lo. Evi kha kha huan a ziak a, a lang chiah lo nain an va pan a tih a awm lo avangin kha thing hmunah pawh khan a lo awm pawh a ni maithei. A chhan chu kan rilrua kan vei leh kan ngaihtuahna hian min kalpui a mihring chu hei hian min khalh tlat a. Sual lam i ngaihtuah chuan a vawi chu ka ha em mai khaw nge Kasper tin khat velin an dawm teng a tih rilru i chak a kawl dawr a mawi mitthla chuan i pan i pan ngei ngei kha khan kha khan he i rilru i ngaihtuahna kha Satan a control vang a ni kha khan teh erawh kan hneh a ngai. A, tun thla chu kan harsa em mai, mai bil lah chu thla dang aiin a rawn pung se sawma pakhat hi a kim in i pe lo mai teh u a, thla kum thla dangah a full in kan pe tho a tum tum chu zahnih pek tura zah ve chauh zai pek u, zah hi chu a pawi lo ang, khami ngaihtuahna a pawi lo ang tih rawn tuhtu kha hmel mapa ni tih khan ka thiam teh aw, tereuh te atang ania a rawn pun lun dawn sual hi. A rawn kal luai luai dawn lo. In hmachhawnin a rawn be dawn lo che hmelma pa hian. Hetah i chhungril i ngaihtuahna atang khan a tun zanin chu i ha em hi inkhawm duh suh. A rawn ti dawn lo che nangmah khan ka ha em mai ka inkhawm lo mai ang tihna kha nangmah ngaihtuahna tho tho a ni. Chuvangin khang zawng zawng kha heng kan thil tihsual nitina kan tihsual te heng i hmelma pa min thlem na a ni. I nihsualna kha chu Kalvaria Krista thisenin tihthianghlim a ni tawh. He i lei taksa hi a hlu. Chuvangin he kan lei taksa hian Pathian i chawi mawi ang u, a rawng i bawl ang u, ke i pen tlang ang u tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tichuan, Setana Evi a thlem rulin a thlem kha thiam takin a thlem a. Evi khan khatah khan a nihna kha hre chiang sela, Pathian an pui a siam a nih khan hria se la, Pathian ang a tum buai duh tawh dawn lo, a ang sa tawh lo. Amah, anmahni amah ang taka an pui a siam a ni an hre lo tlat a. Khati ni si khan Pathian an kha a chak tlat mai a ni. Aw, Setana rulin a thlem khan lo inhre sa chu ni se la, eh, nang a sawi ngai hle nang Pathian chu ka ang sa daih tawh lawm lo tih pawh a ni maithei. Chuvangin zaninah hian he kan lei taksa Pathian an pui a siam a ni a, a duh taka a siam a ni. I vawng thianghlim ang u, i ti thianghlim ang u. He kan lei taksa hi a lo hrisel chuan kan rilru pawh a hrisel a, chhungkua pawh a nuam a. Taksa a bawrh vang hi chuan chhungkua pawh a hlim thei lo. Taksa bawrh vang chuan rawngbawlna pawh ke pen chak thei lo. Thlarau nun chak tur chuan i taksa kha a hrisel that phawt a ngai ve bawk a ni aw. Taksa chak lo chuan natna dang dangin a min tlak bawk chuan rilru ngaihtuahna te fim thei lo a maw? Phone kan han bih tam a, luanna ringawt pawh hi ngaihtuahna hi a buai nuaih zel mai a nia. Pathian rawng hlawk taka kan bawl theihna turin kan taksa hi hrisel turin i intuat ang u, i invawng thianghlim ang u. Le, eh, a hmur an bawk thei tep tawh e, an sawi leh lawk ang em hian li nga vel eng aw. Setana hian kan ngaihtuahna, kan duhamna sum ringawt kan rilrua kan ngaihtuah chuan kha sum kha engtiangin nge hlawk thei takin kan neih thei ang tih ngaihtuahna in kan rilrua duh a, thil tha lo tak tih duhna kan rilrua a rawn intuh nghal a. Keimah hian chiang takin ka hria hei, zanina kan inkhawm chairman nun hruaitu nen hian tete beginner kan ni atanga senior ah kan tlangval nupui kan neih thleng a inkawm inthlah miah lo kan nia, ani hi thawk khat lai kha khutah Tripura lamah a zu chhuk a, tichuan a kan sawi lawng lawng a, service hall a ka luh hian ih keimah pawh han phur tak pawh ka ni lem lo a, helaia Pu Chhunga pa Pu Samuela ni min piah lawk a boral ka khan ka kha ka pate school kalpui a nia, kan in hi a rawn tla kai ve zauh zauh thin a, chutah chuan kan han tih tih kha a hei helamah ten kan pa chhawk chhim veng lamah ten service hall te an din ve ula an ti ve teh u he rawngbawlna hi a tha a nia tia a rawngbawlna dan te ka han chhiar a a a that ve tho hi tiin an service hall ah khan ka han lut a rawngbâwl tur khan min officer tur khan sawmna kha ka dawng nasa ve em em a. Hmarawh chu a tih lai khan kual te kha ka han zin tan ve a, ah ka tar zel a, keimah an beidawng a, ka nu leh pa hnenah an ti leh ka pi zawn leh pu zawn hnenah tichuan kual ka han zin chho zel a, duanna a rawn awm zel a, thil tha lo tak mai tih duhna a lo awm ta a ni, rilru a Satan an a rawn duh a, tichuan. Kan han ti chho ve zel a, India pawh khan a nuaih tam tak man kha min min pum ta a ni. Tichuan tih ngaihna ka hre lo a, hei tah thianpa hnenah Tripura lamah te ka zuam thla. Tichuan kan let chho leh Christmas leh kum thar inkarah thil dang ti turin ka han ti leh Guwahati lamah kan han jail te kan han lut leh rap rap tichuan kan let chho leh Aizawl ah tih ngaihna a awm si lo a, Pathian rawngbâwl duh loh pawizia chu maw ka ram thum tawp mai chu ka zap a ka nunna ka chan lo hi ka van nei lutuk a, khan a inhlawh. Heng hall lian deuh mai hian kan thiat a, a bang hi a khi a chungah leilawn kan tawh a, kan pupa khan han vaw chhin teh he bang hi a rawn chim mai palh ange a hlauhawm em em tih. Leilawn kan tawh a, a vuak pawh ka vaw hman lo, bang ban kar khat bang hall a nih avangin hna sang deuh mai a nia, chim rup mai a, rawt heng chan vel te a awm a, chutah ka uai hman a, mahse ka kut hi chutian a hrut thla tel hman a. Khang te kha rawt kha lo awm lo sela chu kan pherh vek dawn a nia, a Pathian rawn bawl loh hi a pawi lutuk a nia, he kan lei taksa ngei a kal chhuah a ngaih a, kan kal chhuah loh nan hian maw kan kal chhuah loh hian Pathian hian ih mi hi a vaw let ngei ngei a pawi lutuk, chuvangin kan theihna zawng theuh an Pathian rawn hi bawl tel u. Pathian rawngbâwl hi a hlâwk a nia, kuminah te pawh theih tâwkin Kan tih theih tlem hle mahse theih tawp chhuahin Pathian tan ke kan pen a, kan chhungkuain malsawmna kan dawng tam lutuk chhiar sen lo a ni. Kan hausak kan hausak pui lawih theih khawp turin malsawmna kan dawng a, marawh chu kan tawngtaina chhan a awm em? Kan tawngtaina kha kan dam lo in enkawlna atana tawngtai chhan a awm a ni. Ringgit pawh hian a sik tel teh meuh kan dawng a nia aw, kan. A ropui lutuk. Keimahni chuan in enkawl thei miah lo tur, i thih nghak a in en tawp tur kan nih laiin Pathian ropuina hi a lang a. Kan nu phei chuan kan sawi leng a, zan hian tawngtai te lockdown hlim chhawngah sawma pakhat a tlem. Engtin nge kan fellowship kan inran ang tih ka rilru a hah. Tawngtai zanah zan lai laiah te min hau min hau muti ti tui lo. Chhung chhungte ai nupui fana te ai pawn fellowship i vei zawk a min ti thin a, marawh chu a hlawkna a hlawk Pathian rawngbâwl hlawkna hi ka hre chiang tawh a, Pathian rawngbâwl duh loh hlauhawmzia pawh hre chiangtu ka ni. Chuvangin zaninah hian he kan lei taksa hi Pathian tan i serh thianghlim ang u. Nitina kan tihsual hi a insum thei a nia. Kan meizial zuk te, kan kuhva ei te, kan sahdah hmuam te, kan zu in te i bansan ang u, i ti tawh lo ang u. Pathian rinchhan in heng zawng zawng hi a tih loh thei a ni. Heng zawng zawng kan tih loh chuan a sum leh pain kan hlep a, taksa lo hrisel a, ngaihtuahna lo fim a, khang zawng zawng kan neih chuan hetah sum leh pai kan neih chuan Pathian rawngbâwl te nuam harsa deuh a, Pathian rawngbâwl a ke pen te hi a nawm theih miah lo a nia. Chuvangin Pathian rawng hi hlawk tak kan bawl theih nan chuan kan taksa hi a hrisel tha tak pawimawh a, kan chhunga nung Krista hi i kai harh ang u. Vawikhat chauh a tawp nan aw, Marka bung li chang 35 kha a ka chhiar tawh lo mai a, Marka bung li chang 35 thuah khan Lal Isua leh zirtirte kha dilah lawng an chuang a, Lal Isua chu muhil barh barh mai. Tui a rawn phone a, thlipui a rawn thawk a, an hlau Lal Isua a zirtirte khan. A mang an philin an kai tho a, a Lal Isua chuan tam deuh maiin thu a pe a, a hau a ni. Zaninah hian kan chhungah hian Krista kha lawngah khan Isua kha awm ve reng a ni aw, an thlamuanpui miah lo, hlau phili mang angin nia an awm. Zaninah pawh khan i he i taksa chhungah khan Krista a awm hre rawh. He khawvela i harsatna te, i taksa chak loh avang, i hrisel loh avang khan lungngai miah suh. I chhunga Krista khan sawm zeuh teh. Khawvel sual leh harsatna thlipuiin a nuai che a, i pil bo mai dawn a maw intiang a, beidawngin he khawvelah te i tlan law law palh a nia, a pawi lutuk, chatuan thihna a ni, chatuan a phuarna a ni. Ti suh kha kha, i chhunga Krista awm kha, kha an lawng a muhil Krista kha an kai tho a zirtir ten a hau a reh mai a ni. He kan natna te pawh hi hei Pastor pa hian min ti thin a, a natna te hi hauh hi a tha khawp a nia tih khatia thurawn tha tak mai min pe a, hetia hauh I harsat deuh nih pawh leh vawikhatnaah chuan bathroom ah te han ti la a tia, a vawikhatnaah chuan kei pawh har ka ti khawp mai, kalna benvawn nei ka nia, ka in kan hau a ka kalna kha Isua hmingin thu ka pe a, hei zungte hmawr tiah tawlh mai kha damdawi ei pawh awm miah lo, mi in damdawi in a operation a cheng he ringgit pawh a sing tel an sen naah khan Zung te hmawr tiat vel kha ka zung chhuak nawlh mai a ni. Mara chuan nat chu a na khawp mai. Khatiang kha nia i kan chhunga Krista awm, kan chhunga Thlarau Thianghlim awm hi i hmang ang u. Tichuan kan chhunga Thlarau Thianghlim he kan taksa he kan rilru kan ngaihtuahna hi Krista Pathian thuina a luah khah chuan Pathian thu hi kan ke tan eng a nia, kan kawng atan khawn var a ni. Chuvangin kan kalna a eng ang a, kan tlu dawn lo, kan inchhui dawn lo. Kan eng na nana chuan mi pawhin kan eng a rawn hmu dawn. Mi pawhin kha Pathian thu heta awm phawt chuan sual pawh hian min rawn chheih ngam dawn lo a ni. Pakhat lawk kan sawi lem e, mitdel pakhat hi a zan a hawng dawn a, thianpa inah leng a haw dawn a, a thim lutuk a, khawpui a ri a, khua tur a ṭek a tla a, a thianpa in toss lei a khelh tir a, a chhin a ri. I mi tih dan hi eng nge hetiang mi mi hmusit a nih hi, he toss lei hi ka tan chhit en a tangkai lo tih hre reng an lawm i, toss lei chhi mai la khua ka hmu thei lo tih hre an lawm i a ti a thil reng nge thianpa chu tia ni lo. Khua thim chiang aw, he toss lei hi i chhit eng chuan mi dangin an rawn hmu thei ang che anga an chhu dawn lo che ania. A rawn pah thu dawn lo che lawm a ti. Chuvangin ka e kan thinlungah kan taksa in Krista hi i chhiam u, Pathian thu i dang u, Pathian thu hi kan tan khawn var a ni. He Pathian thu kan chhilh phawt chuan keimahni kawng kan hmuh fiah bakah mite pawhin mi rawn hmu fiah dawn a ni, Pathian kha a eng dawn a ni. Pathian hi i hnaih ang u. Pathian hi kan hnaih poh leh a lian tulh tulh mai dawn. Kan hnaihzia chu kan kawchhungah hian a awm alawm Pathian hi i hmu thiam ang u. Kan hmuh thiam loh vang hla deuh khitah van a awmah te kan ngai a, hmun kipa a awm alawm Pathian hi. A tawpna tak tak pafa kum tawp te an sia khat ve deuh a, pafa pawh hi an awm a, thlawhna a rawn ri a, khaw lam atang chuan heti zawnga thlawhna rawn thlawk te pawh kha A tak kan hmuh hmain a tak kan hmuh hnu daih a ri te khan hria a nih kha maw? A ri khan hria a tak an zawng a te lutuk a hmu thei lo. A pa in a fapa a fapa chuan ka pa thlawhna hi engtiat nge ti e khi a te lutuk a ka hmu thei lo alawm. A pa chuan a fapa chu kai airport ah va hruai. Awite, ni chinah kha chuan thlawhna kha a hla lutuk a kan hmu thei lo a, a ri chauh kan hria. Tun chu hei a hmunah kan awm a let em khi. Chuvangin Pathian pawh hi i hlat chuan a that zia leh Pathian thil tih saih zia hre mahna a hlat a i awm phawt chuan i tan tangkai hna nei miah lo. I hmu thei dawn lo. Pathian i hnaihzia hi hria la, i thinlung chhungah hetah Pathian a awm tih kha, he i ngaihtuahna Pathian kha a awm tih kha i hriat nawn apiangin Pathian kha i hmu lian tulh tulh mai dawn nen. Pathian i hmuh lena i hnaih poh leh malsawmna chhiar sen lo i dawng a. He Sangti leh 21 kumah hian chhiatna harsatna manganna nasa takin tawk mah la, naktukah kum a thar dawn. Naktukah Pathian khawngaihna i chungah lang a, Pathian hmel eng a lo lang a, naktuk kum thar hi i tan malsawmna kum lo ni rawh se. Hallelujah! I inbuatsaih ang u. He kan lei taksa ngei hian inbuatsaih ang u. He kan lei taksa hi Krista inbuanna a nia. Hei, hetah hian bulletin-ah khan aw, a tawpna tak tak vawithumna aw. He hringnun taksa ngei hi Lalpa inpuanna a ni a, Pathian thu tarlangtu a ni. Kan Pathian thu chu eng angin nge kan pho chhuah thin le? Mahni theuh kan inbihchian a ngai a. Hei, kan Pathian thu pho chhuahna a ni tlat mai he kan taksa hi. Chuvangin Pathian thu in i hnawh khat ang u, Thlarau Thianghlim i sawm ang u, Thlarau Thianghlimin kan thinlung leh kan ngaihtuahna, kan engkim hi i ti khat ang u chuan a lo eng ang a, Pathian thu chu kan enna, kan kawng atan eng a nia, khawnvar a nia. Khawnvar kan chhit na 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 chuan mit pawh chhing ila, mit chhing chungin khawnvar chhi mai ila, ka mit ka chhing a tian chhi ila i rawn hmu eng vek dawn. Min kan kan hmelah Krista hmel an hmu ang a. Chuvangin kum leh thar hian naktuk kum thar a dawn a, ah kum hluia kan thil kan lungngaihna te, ah kan manghana te kan harsatna te ih theihnghilhin kum thar tan inbuatsaih ang u. He kan leng tak hrang mai hi ih kum tharah a ka meizial zuk thin hi kum thar hriat reng nan ka ni ngei ve reng reng e. Ka sah dah nuam i ka raza nuam i neih loh chuan ka nei se khawi maw tih a tam se mi min ning palh ang, hei pawh i ka hmuak tawh dawn lo i ti ngam ang u. Kan lei taksa a lo hrisel a, kan tam chuan rawng kan bawlna ke kan pen chak theih na khang zawng zawng min petu kha Pathian a ni. Number one Pathian, Hallelujah! Kan thinlungah Pathian a awm i hmu lian ang u. Kalpan a thu kan za tan mal min sawm rawh se. Amen.